tuna hian Jeriko khua Zakaia theipui kung alawnna khua khan kan meka chun cho kan ei don ani peng ho hi Jeriko dorani ini miso tan te phei chon ning ringot po hian kan lung ale na hu Jeriko taxi ani Hey, tu dah hian Jeriko khua an thil zor te pawh thil dang lam tak awm bik lova an khua hi India ram te anga mi pui tam tak kal dul dul an ni lova mi pui te hi kholaya an tam lutuk lo school no pangbang tlema zong te an oma Jeriko kan kalmana a comment thei dan tur ber chu iso le zirti te khan an chhun pela poina hian ke ni point kan chhun pel ve do na ni Jerusalem lam so ta Galilee biara tangan lo phe kha tikhan anon timap mapa chuan Jerusalem laman kal turania Middle Bartimai khan kong sira te khan alo chang vel te khania so andinge kan ma bi te noi darling ro veila man lo la son lo ni so Okay, this is the sycamore tree. Look at it. This is a new ride. Okay, take a photo. Look how huge is it. Zakaia alawnna theipui kung khani Zakaria climbed up the tree. chiang takin han enila king kung te pawh hi Zakaia suddenly ruko sycamore tree. Sycamore tree. Zakaia